tuna kan hmuh lai hi pit bawm tur ania hei a tha dawn khawp mai a bang kualah hian tihian hei net plastic ang kha kan hmanga kan hmang kual chhuaka a chhuatah tlem kan hmang bawk a tihian hei perka kilh a hian tia stepler lian chi ang hmang hian me kilh mai hi ol sam zawk a a zia khawp mai hei tihian hei peichep tu a hei a chhungah hian an fuk na tu hiền hay hành khai lê lê mày này cho khóc mày đây hay anh tuy in tù lẽ cho tệ mà